Thirtu leh ngaithlatute chi peih ule. Tun video ah hian Pu PL Biakchhawna leh Varthangvela te chhan letna ka nei dawn a, chumi tur chuan a an video te hi han en hmasa ta ila tichuan kan chhang chho nghal mial mial turah ngai ilangin a tha ang e, in lo en hmasa phawt teh ang. Erawh chu ceremonial law kan tih te hlimthla rawngbawlna dan Mosia lehkhabu mi kha chu Kraws a Isua a thi a puanzar lo thler khan a tawp ta a ni tih kha kan hmu a ni. Pawh lova Thlarau Thianghlim ina min hriattirna a zarah sual kan hrefiah ta zawk a nih hi. Khatiang kha Lalbiaknian Pastor Pial Biakchhawna thusawi a lak herh dan chu a ni a, a zia lo khawp mai. Eng pawh ni se, Mosia dan leh Pathian dan chungchangah hian lak kawih tur emaw, sawi nawi tur emaw a hriat tawh loh nan a ruh lang rawtin a bul atangin zirtir a ngai a ni. Mithiamte chuan thuthlung hlui hunah hian dan 113 vel awm angin an sawi a, 113 a awm emaw, A enga pawh chu lo ni se, mi nawlpuiin kan hriat thiam theih nan lungphek pahniha ziah bik kha, kha dan sawm kha Pathian dan tih leh lehkhabu Mosian dan a ziah bik kha Mosia dan tiin han hren hrang ta phawt ila, a vai hian Pathianin a pek vek a ni a, Pathian dan tih te Lalpa dan tih te a sawi vek an ni. Chutih rualin lungphek a mi bik erawh hi chu Pathian dan, Lalpa dan tih te a sawi ni mah se, Mosia dan tih a ni ve ngai lem lo thung. Mosia dan lehkhabu a ziak hi Pathianin Sinai tlanga Mosia hnena thusawm pek, lungphek a ziak a pek laia a pek tel luah tura an va kaina rama an zawm tur atana a tih te kha an ni deuh bik a. Le tun video kan en atanga thil lo lang chiang deuh chu Seven Day te hian Pathian ina a pek ni si hi Mosia dan tih leh Pathian dan tih hian an then hrang thlap mai a, chu chu Varthang vela khan a ruh lang rawt in kan hrilh ange an ti nak a, amaherawh chu Pathian dan ho kha min rawn hrilh. Teh chiam leh ta chuang mang bawk si lova a mang hilh palh te pawh niin ka hria a. Tichuan ti hian han sawi belh ve tum dawn ta ila tha in ka hria a. Pathian dan leh Mosia dan hi a lo hrang reng reng em tih lai kha uluk takin ti hian lo en ta ila. An sawi dan kha ti hian kan sawi nawn leh lawk ang a. Pathian dan chu lungphek a ziak thusawm pek kha Pathian dan a ni a, lehkha a ziak chu Mosia dan a ni tih kha an thupui ber kha a ni a. Amaherawh chu lehkha a ziak ho hi ti hian in lo en lawk teh ang. Exodus bung sawmhnihna kan en chuan ti hian kan hmu a. Thusawm pek tih a heading ah pawh kan hmu a. Pathianin heng thu zawng zawng hi a hrilh a, Kei hi Lalpa i Pathian Aigupta ram ata bawi ata hruai chhuak tu che u ka ni. Keimah lo chu Pathian dang reng reng i nei tur a ni lo tih ten a sawi thla char char a. Tichuan thusawm pek a hrilh zawh tawh hnuah hian Exodus bung 21 naah Bawi neih dan tur tih te leh Exodus bung 21 na chang 28 chhovah ran pawi khawih a a neitu mawhphurhna tih chungchang te Exodus bung 22 ah tikhan a dang zel a hrilh a. Tichuan chu chu Exodus bung 24 na ah hian chang lina ah Tin, Mosia chuan Lalpa thu zawng zawng chu a ziak vek a tih kan hmu a. Chuti a nih tak si ah chuan Mosia hian Lalpa thu zawng zawng hi a ziak a nih chuan Exodus bung sawmhnihna a Lalpana lungpheka a ziah hmaa thu sawm pek Mosia a hrilh hi Mosian a ziak tel ngei ngei tur a ni. Chuti a ni lova Mosia hian he lehkha ah hian thusawm pek hi a ziak tel ve lo kan ti dawn a nih chuan he thusawm pek hi Pathian thu pawh a ni lo tihna a ni mai. Lalpa thu zawng zawng a tih zinga a tel lo a nih chuan he thusawm pek hi Lalpa thu angah kan unau Sabbatarian te hian an ngai lo tihna a ni dawn a ni. Amaherawh chu keini erawh chuan he thusawm pek hi Lalpa thu anga kan ngaih tlat avangin he Lalpa thu hi Mosia hian a ziak tel ngei ngeiah kan ngai bawk a ni. Chu chu Exodus bung 14 kan en khan Sinai tlang an thleng a. Chu Sinai tlang an thlen tawh hnuah chuan Exodus bung 20 naah thusawm pek Lalpan a hrilh hmasa ber a. Chu thusawm pek a hrilh hnuah chuan thil dang a hrilh leh a. Chung thu zawng zawng chu a ziak vek a tiin Exodus bung 24 na chang lina ah hian kan hmuh tlat avangin Pathian thu hi a nihna angin kan pawm mai zawk a ni tih lai kha kan han sawi nawn leh ni ta se langin Pu Pial Biakchhuahna thusawi hi tawi tein ngaithla nawn leh lawk teh ang a fiah zawk nana. Chhan chu pakhat te a awm a, chu chu a palina chawlh ni ser rawh, Hebrai tawnga leh Sap tawnga Sabbath ni ser tur tih lai te bik hi Kan lo zawm lo laklawh sia Mizoram Kristian te leh khawvel Kristian dang te pawhin han zawm leh hnuhnawh hi kan hreh laklawh tawh niin a lang a, a sawi bo dan leh a sawi mam dan a hel dan kan zawng mai mai niin a lang a ni. Chuvangin he thihna rawngbawlna lunga hawrawp a ziak e hi chu a pawimawh ngaina la pawimawh char char a, amaherawh chu ceremonial law kan tih te hlimthla rawngbawlna dan Mosia lehkhabu mi kha chu Kraws a Isua a thi a puanzar lo thler khan a tawp ta a ni tih kha kan hmu a ni. Kha kha Pastor PL Biakchhawna video ama sawi dan ngei chu a ni a. Chuvangin he thihna rawngbawlna lunga hawrawp a ziak e hi chu a pawimawh ngaina la pawimawh char char a, amaherawh chu ceremonial law kan tih te hlimthla rawngbawlna dan Mosia lehkhabu mi kha chu Kraws a Isua a thi a puanzar lo thler khan A tawp ta a ni tih kha kan hmu a ni. Khan kha video kan en zawh tak atanga lo lang chiang ta em em chu lehkha a ziak ah khan thusawm pek a tel tih hi an hre lo em ni aw tih ngaihdan min neih tir a. A chhan chu lungphek a ziak kha chu tla ve thei lo Pathian dan tha famkim a ni a, an ti a. Amaherawh chu kha lehkha a ziak kha Pathian dan tha famkim ti ang hian an sawina ka la hmu miah lo va. Amaherawh chu a ruk te pawn an lo sawi ve leh mai thei bawk a. Amaherawh chu kha lai atanga chiang taka lo lang ta chu Pathian dan tih leh Mosia dan an neih hran thin a hi thil dik a ni lo va. Kha lehkha a ziakah ngei khan thusawm pek pawh hi a awm tel a ni tih hi kan hriat chian a tha awm e. Tin, chu thusawm pek zinga Sabbath chungchang te pawh kha a tawp lamah te pawh kan luh chilh turah ngai ila. Kha thu thusawm pek telna lehkha ngei a kha Exodus bung 24 na changa kan en chuan tin Israela thlah te zinga tlangval chu a tir a, chu mite chuanin Lalpa tan halral thil hlan te an hlan a, remna inthawina in sebawng patein an inthawi bawk a. Tin, Mosia chuan chung thisen zat ve chu a la a, mai hunah te a dah a. Tin, thisen zat ve dang chu mai chamah a theh a. Tin, thuthlunna bu chu a la a, mipuite hriatah chuan a chhiar a. Ani chuan, Lalpan a sawi ang chuan kan ti zel ang, an ti a. Tichuan, Mosia'n thisen chu a la a, mipuite chu a theh a. Hei hi Lalpan heng thu zawng zawng chungchang thua inhnena thu a lo thlun tawh thuthlung thisen a nih hi, a ti a tih kan hmu bawk a ni. Kha Mosiana a ziak kha eng maw kan tih chuan thuthlung bu. Kha thuthlung bu-ah khan a thenkhat zawm tur tih a ni lova, a vaia zawm tur a ni. Tin, chu mai bakah chuan. kan hriat chian tur chu hei hi thuthlung a ni tih hi kan hriat chian tel a tha awm bawk e. Le ti hian in peng kai leh lawk teh ang. A bata bik chauh kha a ni tih ang zawng khan an rawn sawi leh thin a kan Pu PL Biakchhuana khan a hriat sual palh ah te pawh han ngaihsak ta ila. Chu chu ti hian Kolosa bung hnih chang 14 ah kan hmu a. Batna lehkha thupek a ziak kan chunga awm min do dal thin chu a thai bo tawh si a. Chu ngei chu Kraws-ah kheng betin a la kiang ta. Tin, lalna leh thuneihna zawng zawng chu hlip thlain chu Kraws-ah chuan chungte chu hnehin a langin hriattir nan a hmang ta a tih kan hmu a. Tin, a hnuai leh kan en chuan Kolosa bung hnih chang 16 ah Chutichuan ei thu ah emaw, in thu ah emaw, kut ni thu ah emaw, thla thar thu ah emaw, chawlh ni thu ah emaw tuman sawisel che u suh se. Chung chu thil lo thleng tur te hlim a ni, a tak erawh chu Krista a ni tih kan hmu a ni. Helaiah hianin an bat a chauh ti anga eng eng emaw an bat tur rawn phuah chawp kha a fuh lo hle a. Chu chu an bat bik tlem azawng an rawn la chhuak kha a hriat sual palh ni anga kan sawi kha a ni a, a hriat sual palh ni te pawn ka hria a. A chhan chu Galatia bunga kan en chuan Galatia bunga chang hnihna ah Ngaite u kei Paula ngei hian in hnenah ka sawi hi. Serin tan tir chuan Krista chu in tan engmah sawtna a nei lovang. Chang thumna ah a ni. Dan thu zawng zawng zawm tura batu an ni tih serh tan tir apiang hnenah ka hriat tir leh a nih hi tih kan hmu ta a ni. Serh tan hovina an bat chu engmaw kan tih chuan dan thenkhat zawm ni lovin dan thu zawng zawng zawm kha an bat a ni zawk a ni tih lai hi kan hriat chian leh zual atan ka duh hle a ni. Tin Galatia bunga chang lina ah hian nangni dana thiam chan tum te u Krista nen in inthen ta khawngaihna chu intluksan ta tih kan hmu a ni. Tun hun khawngaihna huna dan hmanga thiam lo la chan ṭal tumna hi Krista nena inthenna khawngaihna tluksanna a ni tih kha kan hriat chian tel a tha awm e. 2:13 kan en chuan tihian kan hmu a. Tin, Lalpan Mosia hnenah, Israela thlah te hnenah chuan ka chawlh ni hi in serh ngei ngei tur a ni. In thlah te thlenga keimah leh nangmahni inkara chhinchhiahna a ni si a. Kei hi Lalpa, nangmahni tithianghlimtu che u ka ni tih in hriat theih nan tih kan hmu a ni. Helaia chiang taka lo lang chu Lalpan Mosia hnenah Israela thlahte hnenah chuan a ti a ni. Khawvel hnam zawng zawng hnenah chuan a ti lo va, Israel thlahte hnenah chuan tih a ni. Tin, chu chu Exodus bung 31na chang 16 kan en chuan, Chutichuan Israela thlahte hian chawlhni chu an thlahte thlenga kumkhua a thuthlun nan chu chawlhni chu an serh tur a ni tih kan hmu bawk a ni. Hei he thu hi Israel mite leh Lalpa inkara chhinchhiahna a ni tih Exodus bung 31 na chang 13 ah khan kan hmu bawk a. Chuvang chuanin hei hian ram dang mi khalaia Israel rama awm ni ve lo te hi a huam tel reng reng lo a ni tih hi chiang taka kan hriat a tha awm e. Mahniah khan youtuber pakhat khan min lo react a ni awm a, chutah chuan Bible hi Mizo tana ziak pakhat mah awm lo te kha an rawn ti a, e seven day lam te pawh hian chu chu an tan chhan a ni deuh thin a. Amaherawh chu thuthlung hlui ah hian han en ila, Lalpana a pek dan hi uluk taka kan en chuan Israela thlahte hnenah, Israela thlahte hnenah tih zel a ni. Hemi ah hian lo va insawi luh ve ṭalh tum chi a ni lem lo. Thuthlung thar hunah erawh chuan khawvel ram zawng zawngah, hnam zawng zawng hnenah tih a ni vek tawh ṭhin. A hnam zawng zawng rawn sawi chhuak turin Bible ah hian a daih nang. Chuvang chuan khawvel ram zawng zawng, khawvel zawng zawng tih hian a huam kim em em a ni tih hi ih kan chian a pawimawh awm e. Amaherawhchu he serh. Ehh Sabbath serh tura a tih hi tute maw kan tih chuan Israel mite serh turin a ti. Tin, hei hi he thu hi keini Mizo tanah pawh a ni tia lo tih chiam chi a ni lem lo. Hnam dang a huam tel lo tih hi chiang taka kan hriat theihna chu North Pole a mite tanah Sabbath serh ngaihna a awm lo. An tan vanram kai ngaihna a awm lo tihna a ni mai. Chu chu engvangin maw North Pole a mite tanah darkar in lo hmang rawh u tihna Bible bung leh chang pakhat mah a awm lo. North Pole a mite tanah hian engtiangin nge an hman dan tur tih hian Bible ah kan hmu ve lem lo. Chuvang chuan Sabbath serh tura a tihna erawh hi chu tlai ni tlak atanga a tuk leh ni tlak thleng hi Sabbath serh tura Lalpana hun a pek a ni. Chulai hmunah chuan a darkarin in lo hmang dawn nia tihna Bible bung leh chang pakhat mah a awm lo. North Pole a mite tanah Sabbath serh lo te tanah vanram kai ngaihna a awm lo a nih chuan North Pole a mite tanah vanram kai ngaihna a awm lo tihna a ni mai. Chuvang chuan he thu Sabbath serh rawh tih hian ram dang mi a huam tel ve lo. Khulai Israel rama mite tanah chauh, Israel hnam tanah chauh leh khulaia sa zuk phunte tanah a ni tih hi chiang taka kan hriat a tha awm e. Khawvel mi zawng zawng a huam tel ve lo tih hi kan hriat chian a tha ang e. La tikhan tun video bikah chuan var thang velana mi rawn puh dan hmang hian a tawp khar in tum teh ang. Leh ta tho va. Tanchhana a hman lai reng hian Leviticus thu kan chhiar kha Bible kan en chuan dan tla tawh a ni tih chiang takin kan hmu a ni a han ti leh a. Engtitia mahni rawn inkalh ta vak vak nge mawni dawn le aw ka ti. Lalbiaknia hian Pathian dan thusawm pek zawm a hreh lutuk avang leh Mi tute emaw hnial a duh lutukna lamah heng dan tla tawh, Kraws a tawp tawh te hi hmeichhia anga mipa mutpui te hi a thiang ta tihna em ni tiin amah leh amah a han inzawt a. Amah vekin thiang ta chuang lo ve tiin a inchhang a ni. Hemi awmzia chu amah leh amah a inkalh, amah leh amah a in debate tihna a nih chu. Thuthlung hlui A Pathianin dan a pek te Lalbiaknia zirtir dan atang chuan Kraws-ah an tla vek tawh a, mahse, hmeichhia anga mipa mutpui a thiang chuang lo, a ti a. Chutiang a nih chuan, serhtan dan pawh Kraws-ah a tla tawh a, mahse, serhtan lo chu a thiang chuang lo, a tihna a ni lo thei lo. Inthawina dan pawh Kraws-ah a tla tawh a, mahse, inthawi lo kha a thiang chuang lo, a tihna a ni lo thei lo. Chutiang bawkin Pathian dang nei suh tih dan te pawh tla mahse, Pathian dang neih a thiang chuang lo. Milem be suh tih te pawh Kraws a tla tawh ni mah se, milem biak a thiang chuang lo a tihna a ni lo thei lo. Hei hian a zirtir dan chi ri zia leh awmzia a neih loh zia a tar lang chiang hle. Huai. Le tikhan var thang velana min rawn puh dan te chu a ni a, amahni inkalh nih tir kha an rawn chak viau nain thil awmzia an hriat fiah loh palh vangah te pawh kan ngaihsak mai anga a tha zawkin ka hria a. Chu chu Leviticus ziakah khan ih khami chungchang kan sawi naah khan khang kha tun hunah hian engvanga la thiang ta lo nge a nih tih zawhna kha a nei ni te pawn ka hria a. Chu chu Galatia bunga kan en chuan ti hian kan hmu a. Galatia bunga chang 18 ah nimahsela thlarau hruaia inawm chuan Dan hnuaiah chuan in awm lo ve, a ti a ni. Thlarau hruai kan nih hnuah eng hnuaiah maw kan awm loh? Dan hnuaiah kan awm tawh lo. Engvangin maw thlarau hruai kan ni tawh? Chu thlarau hruaina hnuaiah chuan tisa thil tih te chu a lang fiah a ni, a rawn ti a. Chu chu Galatia bunga chang 19 kan en chuan ti hian kan hmu a. Tin, tisa thil tih te chu a lang fiah a ni. Chung chu he Heng te hi a ni, inngaihna te, bawlhhlawhna te, hurna te kha. Leviticus-a mi hur sualna thil kha Thuthlung Thar Kohhran, Galatia khua mite hnenah pawh hian tirhkoh Paula chuan khang kha la ti lo turin a la hrilh ta chang chang a ni. Hetiang hi engvangin nge hetia a hrang thluah thluah a hrilh? Ka ti nge, Pathian dan Dan tha famkim thusawm pek kha lo zawm rawh u a tih mai loh kan tih chuan tirhkoh Paula hian kha kha ngai tawh lovin, kha dan a kha ni tawh lovin thlarau hruaina hnuaiah zawk a ni tih tirhkoh Paula'n a hriat chian em avangin thlarau hruai in nih tawh chuan kha dan hnuaiah khan in awm tawh lo va. Chu dan hnuaiah chuan in awm tawh loh hnuah thlarau hruai in nih tawh hnuah hian tisa thil tih te chu a lang fiah a ni, a rawn ti leh bawk a. Chu tisa thil tih te chu eng maw kan tih chuan khang inngaihna te, bawlhhlawhna te, hurna te, milem biakna te, dawithiamna te, huatna te, inhauhna te, thikna te khang zawng zawng kha tisa thil tih a ni a. Chung chu Lalpa Isua Krista hnung zuitu, Isua Krista tana ke pen inti te tanah chuan tih chi loh tawp a ni tih hi Tirhkoh Paula hian a rawn sawi nawn leh mai zawk a ni tih kha kan sawi tel duh a. Tin, Pathian pakhat chungchangah pawh khanin A, thusawm pek a la tla lo ti chunga keimah lo Pathian dang i nei tur a ni lo titu ni lo Pathian dang pahnih nei chunga a, thusawm pek la vawng dik ve ni anga lo inngaih hi thil hring tak te zinga mi ni te pawn ka hria a. E, hei hi chu a fuh chiah lo maithei. Thusawm pek a la tla lo ti chung si a, thusawm peka a pakhatna a ngaih pawimawh em em mai. Engah mah ngai lova a thupetu ni lo Pathian dang pahnih lona nei chunga Sabbath ka serh dik e lo tih kha chu a fuh chiah lo mai thei a ni. Amaherawh chu China rawn tih ang khan Pathian dang nei a thiang lova chuvang chuan thusawm pek hi ah an thinlungah hian a tla angin an la pawm tak tak thei lo te kha an han ti vel a, thusawm pekah chauh hian thil hi a inziak emaw an ti thin a, an chhiar zim palh vangah te pawh kan ngai deuh va, chu chu ti hian uluk deuhin lo ngaithla sela, Rome bung thum chang 24 leh 30 kan en chuan ti hian kan hmu a, Pathian chu Juda te Pathian chauh em ni? an rawn ti phawt a. Zentel te Pathian pawh a ni ve lo vem ni? Ni ve e an rawn ti a ni. Hei hi ka sawi ni ta seng chuan a inkalh min ti leh duh mai awm e a, kan Seven Day unau te hian amaherawh chu tilkoh tirkoh pawl a sawi a nia. Uluk deuh khan lo ngaithla se lang. Pathian chu Juda te Pathian chauh vem ni? Zentel te Pathian pawh a ni ve lo vem ni? Ni ve e. Serhtan te chu an rin avanga thiam chan tirtu tur leh serh loh serhtan loh te chu an rin a zara thiam chan tirtu tur chu Pathian pakhata minung pathum awm a ti lova, Pathian pakhat chauh a nih si chuan Zentel te Pathian pawh a ni ve ang chu a rawn ti chauh zawk a ni. Zentel ten tute Pathian maw kan va tlawm kan tih chuan Israel mite Pathian. Chu Israel mite Pathian chu engzat maw kan tih chuan pakhat chauh a ti a ni. Tin, chu chu ti tian lo en ta ila Efesi khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung hnihna chang 12 kan en chuan khatih lai khan Krista lovin Israel ho khua leh tui nen inmihranin Khawvelah hian beiseina reng nei lo leh Pathian lo a awmin a ti a ni. Chumi chu enge chu chu enge a awmzia kan tih chuan he thuthlung thar Lal Isua Krista khawvela a rawn lan hma hian thuthlung thar min rawn siam sak hma hian keini Zentel te hian Pathian kan lo nei reng reng lo a ni tih hi tirhkoh Paula hian a rawn sawi a ni. Pathian lo va awmin khawvelah beisei tur reng kan nei lo. Chu chu engvang maw Pathian kan nei ve lo avang. Amaherawh chu thuthlung hlui hun laiah pawh khan ni sela Juda a sa va phun ta an awm nual. Chu chu tirhkoh Paula'n a hriat chian em avangin keini Zentel te hian Pathian kan nei ve lo va. Amaherawh chu engtiang in nge Pathian kan neih ve tak kan tih chuan Israel ho Pathian pakhat Jehova kha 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 kan va tawm ve a. Tichuan keini Zentel te hian Pathian kan nei ve ta chauh zawk a ni tih lai kha kan hriat chian thar a tha awm e. Khati zawng kha ni se lang video dawt leh ah kan inhmu leh theuh dawn nia.